A hmasa berin ka channel ah ka lo lawm a cheu. Tun tum video kan thlir ho tur hi thla ramhuai ni awm tak video camera in a a lak fuh te a ni. Video hmasa ber atan mi pakhatin Japan ram thingtlang hmun pakhat chu fang velin chutia a fan lai chuan bus chhe tawh tak mai hi hmu a. Chu chu a han bel chiang vel a, heta a thil hmuh hi i han en ho teh ang. Chutia bus bul ava thlen chuan tukverh atang hianin hmeichhia hian ilo thlir reng mai a, hmanhmawh lutukin a chhung chu an en nghal, mahse tumah a hmu lo. A han hawi kual vel a, rang lutuk a en a ni bawk a, hmeichhe tan hianin a lem chu ni se tlanbo hman ngaihna a awm lo. He video hi a lem nge tak tih chu a thlirtute ngaihdan dan a ni e. Video kan thlir leh tur hi paranormal investigator pakhat Alex Hunting the Unknown tih youtube channel neitu chuan England chhim lama nun ho awmkhawmna tlawh a tum ta a. He hmun hi mi a leh rethei zual te naupang nu leh pa nei lo te dahna hmun atana sak a ni a. Chumi ni vang chuan a let hnih zeta sak belh a ni nghe nghe. He hmun hi kum sangkhat zariat chho atanga hman tan niin sangkhat zakua thleng hman a ni a, kum za chhung zet chu he hmun hi thimin a bawh a ni deuh ber mai. Alex chuan camera leh flashlight chauh nen he building hi fiah tum ta a, mahse a rin loh tak thil mak tak tak a tawng ta a ni. He hmun a fiah lai hian amah lo thli rengtu leh zuitu nei ni awm takin a inngai a. Tin thawm mak tak tak hriatthiam theih si loh pawh a awm nual a ni. Video hi i lo thlir thin ang. Alex chuan thawm te hria in zuitu leh thli rengtu nei ni awm takin a ngai a. Tin a video hian thil rapthlak tak a la fuh nghe nghe a ni. In lo hmu hman em aw tunah khan video pakhatah eng emaw tak lak fuh nei a hetia room ruak a fan kual vel lai hian investigator Alex chuan room pakhatah thla dum ni awm tak Mihring pianzia anga thla dum hi la fuh tlat mai a, he thil a lak fuh hi nan ho zinga mi thla tui emaw ber thla a ni thei ngem? Chu chu viewers te ngaihdan ni se. Kan video thlir leh tur hi a mak khawp mai a, internet ah rawn upload ringawt niin sawifiahna leh hrilhfiahna engmah a awm lem lo ni. Motor bulah chuan thil al vut vut chu awmin chumi al vut vut chhungah chuan tu emaw hi a tei a tei mai a, chu chu a video i han thlir ho teh ang. Inhmuang khian mei alh karah naupang ni awm tak a tei a tei mai a, na a nei ni pawn a lang lo. Chu chu he video a makna em em a ni a, tin sawifiahna emaw hrilhfiahna emaw a awm lo bawk a. He video hi eng nge in ngaihdan siam chawp a ni thei ngem? Thlirtu te in ngaihdan ni e. Musician Eder Olivas, Torreon, Mexico mi chu Santio Torreon Highway atanga inkhalh hawiin thil mak tak a la fuh bawk. He thil mak tak la fuh hi i han thlir ho leh dawn teh ang. Video a inhmuh ang hian nu pakhat thawmhnaw var a inthuam hmanhmawh taka tlan chu a motor dash cam chuan la fuihin a tlan dan atang reh reh hian a pangai lo tih a hriat a, a kut a phar duai a. Tin he video lo hmutu thenkhat chuan lu a neih loh thu an sawi nasa hle bawk a ni. Eder Olives hianin a chauh em thu leh he a motor dash cam atanga a lak fuh pawh hi video a en let leh hnuah a hmuh chauh thu a sawi bawk a ni. He video hi eng nge in ngaihdan? Mi pangngai satliah nge ramhuai ni zawka inrin? Music composer a hming hi ning. Norway mi chuan an inchung thil an dahna pindan rang chuan thawm a hre thin a, chu a thawm hriat chu nitin a zual zel mai si a, chu chu video in a la ta a ni. Hallo? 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 In hmuh ang hian kawngkhar chu chhung lam atanga hawn tum ni awm deuh hian a che der der mai a Hinnings chuanin kawngkhar chu a han hawng vat a mahse tumah chu hmu lo a han en kual vel a vawi leh khatah kawngkhar chu a rawn inkhar sawk mai a ni rap awm riau a ni. Youtuber lar tak Franco TV chu US a hmun hrang leh rauhsan tawh te tlawh thin tu a ni a a vawi khat nan Franco chu Peru ah kalin South America a thlan mual hrang ber an sawi thin chu a tlawh ve ta a ni. Chu chu Presbitero Maestro Cemetery a ni. He hmun hi ramhuai biak nan leh dawi lam thil tih nana hman thin niin he hmun a tlawh lai hian thil mak tak tak a tawng ta a ni. Hello? What the hell did I just hear? It sounded like somebody laughing. Thing is, on the maps, this area is blocked off. So once you walk back here, there's nowhere else you can go. Listen, listen. Hello? Georgina? Franco TV chuan rap awm taka nui ri chu hriain khawilai thlan mual atang rawn chhuak nge tiin a zawng kual vel a. Chutia a zawn kual vel lai chuan in te hi hmu ta. Tah chuan lutin hetah hian thil mak tak rap awm deuh mai a tawng leh ta a ni. Hola. See that? Tin he hmunah hian naupang thla ruang am ni awm tak hmuh a ni thin a chu chu Ricardo Espil a ni. He naupang hi kum ruk mi a nih laiin a boral a chu thla chu mi thenkhat chuan bia in malsawmna te dawng thei angah an ngai thin a ni. Chu naupang te thlan chu Franco hian in va tlawhin Tah chuan video camera te kamin hetah hian thil mak tak a la fuh nghe nghe. Para sus amigos 8 de Augusto December 1887 Ricardo Isabella Mariano Nuevo Mariano Nuevo Now what's more interesting about this is that in the back you could see all the prayers from everyone and all the blessings. And what's more interesting is that it even says gracias. Like pretty much thank you for making these blessings come true. Any blessing you want, it'll be blessed by Ricardo. Kum za zet liam tawh khan Clune Park, Scotland ami chu lawng siamna hmun atana hman thin niin heta lawnga hnathawktute pawh an chhungkuan an awm a ni. He hmun hi apartment tam tak neiin building, primary school te biakin te an nei bawk a ni. Mak tak maiin he hmun hi rauhsan vek a ni a. A heta a hnathawktu zawng zawng te pawh hian he hmun hi an chhuahsan vek a ni. He hmun hi tlawh a fiah tum an awm thin a, mahse kal lo tur hian an nawr thin a ni. Mahse youtuber Scared to Death Zero tih te chuan tawhin he hmunah hian thaw mak tak tak te tin tukverh atanga miin an rawn bih zuk te pawh an hmu nghe nghe a, video hi i han thlir chhunzawm zel dawn teh ang. I was dinging and beeping and what the Is that the window there? Yo. As time passes and the day's exploration turns to night, the team experiences something that shocks them to their core. Right, that one's open. Yo. You see movement then? Move the light. Yo. Yo. Is that? Yo. There's someone in that window, isn't there? Yeah. You see that face? What floor was that? Second floor, man. No, what's that noise, bro? Oh, it's a red light outside, that, isn't it? Hello? Which one is it? I can hear somebody. In hmuangin tukverh atangin tu emawni hian in lo bih zuk mai a mahse hmanhmawh takin chu a lo bih tu awmna lam chu panin an tlan chho nghal a mahse engmah chu an hmu lem lo a ni hetiang enkawl vel hian thawm bak hriat tur a awm lo a ni a mak khawp mai. Awle tun tum atan khati zawng kha ni mai se mi lo subscribe a mi lo like sak turin ka han sawm a che u.